E hei chuan lo ei nih hi aw a tu ber hi nge hmeithai chu e nangmah hi maw aw lo phur bawk a ti hian hei an saw timing chhung hi chuan an phur reng mai dawn a ni. Lal leh khawtlang duh loh pawh an khawi avangin maw aw Lal beng a lo thlen takah chuan Lal fapa min nih en hmel tha e helai hian hei hi tu khum nge helai hi aw aw tunah hian chhungkaw member vawiin hi January ni sawm ania chhungkua in Falkawn Zokhua kan tlawh dawn a hei a pi ka nu in min kalpui a tichuan Falkawn Zokhua ah hian Art and Culture Department huaihawt in Live Museum an ti a Mizo nun dan chi hrang hrang sawn a. An nei a, vawiin inrinni nia, inrinni tin an hawng a, vawiinniah hian kan tlawh ve dawn a, engtiang chiin nge an buatsaih kan thlir dawn ni. Entry fee hi mi pakhat tan cheng za a nia, hei gate ah khan kan lut a, helai hian entry fee an lo duty a, entry te kan pe zo a, hei helai hian hnam chhantu pawlin. Mizo thil siam chi hrang hrang an lo zuar a, mawi hlawm khawp mai. Umm heng te hi lei theih a ni maw? Umm Mizo puan chi hrang hrang an lo zuar bawk a, khilai khian kan chho dawn a, a hmun hi hei a nuam khawp mai. Ih relax rim an awm a ni helai hian zu fang leh chhangban zu fang aw an lo zuar a hei hi thawmhnaw hawhna e tah hian mizo thuam chi hrang hrang kha ren turin an awm a a hawh theih a hak turin hei hi. Hei tiang hian red te an tar a ni hmeithai in hi dai pawn a awm thin an tia hei lo awm hmasa ber a hmeithai in hmeithai in hmeithai inah kan lut lawk dawn nu umm hmeithai in chu maw bawihte. Pasal nei tawh lo in a ni ta a ni hmeithai in chu umm e hei chuan lo ei nih hi aw a tu ber hi nge hmeithai chu e nangmah hi maw aw aw e chuan lo ei ni hei umm chhungkua in zak ei ni. Eh. Eh ani maw. Hmm. Sum hmun ania hei helai hi. Thingkhawn. Hmanlai chuan hmeithai hmeithai hi an dinhmun hi tha vak lo thin a. Tichuan hei ar chhiar. Boya engei tih Maw? Full fep maw? Aw. Kum ai zang ai ni. Eh. Hei hmeithai nu ber chu ni maw? Aw, hmeithai fanu. Um. Ah, an lo ah kan ti dawn mi saw lampang kha en phawt ila. An saw lai kha maw? Kan saw lampang saw kha kan nang lo palang. Saw timing kha awm sia. Hmeithai inah. Aw. Nakinah kan kal leh ang chhan chu helam saw hi dar khat vel thleng an ti thin ta chumi ni vang chuan kan helam hi kan en phawt dawn a ni cheraw khan lo kan zo chiah a helai hian lal in kan hmu a helai hian hei nu ho in thing an lo phur bawk a tihian hei an saw timing chhung hi chuan an phur reng mai dawn a ni. Tichuan lal inah hian kan kal hmasa ber a, hetah hian ka pu hi lo awm a, ka pu enge i nih tlang au nge? Lal dawvan kai tur. Lal dawvan kai tur. Chu chu enge awmzia min sawi fiah sak thei ang? Aw thei e. Lal leh khawtlang duh loh pawh an khawi avangin maw? Aw. Lal beng a lo thlen takah chuan kan lal hian ngaihdam dil nan he zubel leh he thinhai hi Aw. A kut a hlan turin min ti ta. Aw. Chu chu ka hlan dawn a ni. Chumi ka hlan tura chu tunah lal leh upa ten rawn rel ta a. He ngaihdam dilna kan pawm e rawn dah rawh an tih hunah kha. I lo nghak a. Ka lo nghak a ni. E, chu chu a hming a kha. Lal Dawvan Kai. E, kan lawm e aw. Tichuan hei a chhungah hian lal leh upa ten awm mek a mi. Aw, awm mek e. Umm, kan lut chhin ang. Hmanlai lal in a nia hei. Hmanlai lal in tah hian hmarcha umm lal in hei tlawh tu dang te pawh an lo awm ve a an vlog a ni helaiah hian lal in aw a thim deuh hlek mai thei a aw hei rap hak. Helai hian lal fanu leh lal fapa min nih umm en hmel tha e helai hian hei hi tu khum nge helai hi aw aw tunah hian chhungkaw member engzang in nih le panga kan awm mek ka nu leh ka pa leh kan unau leh ka pi nen aw hetah hian lal leh upa ten rawn rel mek a ni hetah hian lal leh upa ten awm a nih hi inbiak thei em ka pu aw nangmah ber hi mi lal eng nge hming Zokhawlal. Zokhawlal. Aw. Hei khawnbawl upa te ni maw? An hming mi a han sawi sak diat diat se. Umm. Nakinah YouTube ah te kan dah ve ang maw hriat reng nan. Umm. Ah, a pawi chuang a lo sawi kher kha tiraw? Aw, a hming hming tak tak ngei duh a. Ah. A hming kan in Aw, a hming tak tak kha duh leh sawi mai sela. Heta tang hian aw. Kei hi Aw. Hei hi ka hming min zawt tih na mi. Aw, i hming kha han sawi la. A ti chu. Ka hming chu Thangchhuana a ni e. Aw, hetah hian. Khamliana. Aw. Lallianvunga a ni e. Kha Vaibial te kha a tak tak a ni maw? Aw tak tak Han ni fawp e. chin teh. A khu ve thei tak tak a. Aw. A nih kha a hmanlai chuan meizial hi an nei lo tihian Vaibial hi an ti thin a. Hei a khu ta. Aw. Vawiin hian enge eng lampang nge ro in lo rel deuh? Vawiina kan rorel ber chu hei Vahsan lak te a lo hun ta a, Mualpui hi theh ni sela khawtlang mipui te hnenah hriattir ni bawk se kan ti a, tichuan kan inhriattir zo chiah a, upa te nena kan rorelna kha mipuiah kan puang darh ta a, chu chu vawiina kan dinhmun a ni a, hei ka upa te hi an fel hlawm khawp mai a, ka finna hnar te an ni a, an mahni a zarah hian ei tun thleng hian lal angin kei pawh hi ka la thu thei a nih hi ka lawm khawp mai. Tuna kan lo sawi lai tak chu maw chu kan ram theh tur Mualpuia chu ram thiang a ni nge ni lo. Zawng lu ro leh thing zum kai te thing zik bul te awm nge awm lo tih kan pasal tha ten zuk fiah sela kan tia. Nak tip maiah hian zuk kal sela kan tia. A tirh tur vel kan lo inrawn khawm mek a nih hi. A ni maw? A lawm awm e aw. Hmun dang han fang leng e. Helai thu hi Lalnu ni maw? E Lal Peter maw? E Lalnu hi pawn lamah awm ni maw? E engei ti mek le ka pi? E a ni maw? Thangthar ho chuan an hrethiam kan hrethiam vak tawh lo anga enge awmzia tlangpuiin tawi te in min han hrilhfiah thei em? Aw. Kan Mizo thar chhuah a ni ta. Hei hian kan sai parh a. Tichuan a lo parh takah khan hei lachawn kan siam a. Lachawn hi tah hmunah hian tihian kan han kai leh ta maw? Tichuan lazai tah hian pian a lo chhuak ta a. Hei hetiang ang lazai hi. Chumi a lo chhuak chu ih tah hian latui a awm a. A a tak hmuh tur a awm lo ri nih hi aw lo hrethiam dawn nia la tui kha ti hian kan phawrh chhuak a hei in lekah hian ti hian aw tian kan ti leh ta chumi a lo khah hnuah khan kan la chhuak a chu chu la duang a lo ni leh ta chu la duanga chu tianga siam tur hian kan buatsaih a kan chhum ta. Chaw buhfai tlem kan telh a, tichuan kan chhum a. Chu chu nisa ah kan pho a, kan bang leh ta. Chumi a lo chhuah leh hnuah khan su vel, su vel hi kan chhawp tel lo va, tah chuan kan hlum leh ta la hlum ah maw? Chu chu thembu ah kan bang leh a, puan ah kan tah ta a tihian. Puan sin turah te kan tah a, kawr hak turah te kan tah a. Tichuan a then chu a sin deuh a kan kaih a kha hei puan sin turah kan tah a, pawnpui hetiang ang kan tih leh tur chu a hraw deuhin kan kai a, chu chu kan bang ta pawnpui te ah kan tah ta, he pawnpui te ah hian hei hetiang ang lapua hi kan zep ta a ni, tichuan heng hi pawnpui te lo ni ta, tin heta kan sai parsa hi. Rizaiah kan siam chhuak bawk ta. Chu chu innei a, monu in a chhawm thin a, tiang pawnpui hi phah a chhawm a, rizai erawh chu sin turin a chhawm thin a nih chu maw? E, a lawmawm e min hrilhfiah sak a. Helai hian Lalnu pawh a inthiar zo kha a lo thleng a, hei mawi khawp mai. I fate pawh an hmel tha hei. Aw, kan lo leng e. Hmun dangah kan han kal e hei Lalnu pawh a lo fel e Ka pu tlang au ami nih e enga e chu chu eng tihna nge Lal in luh dawna mei lo thlem lung e e anih tak chu awle ka lawm e aw Lal in kha ka ti khan kan fang zo a chuan kawtah hian kawtah hian kan kal leh ang a helai in te hi enge awmzia ka pu min hrilhfiah sak thei em aw lal zau dawh lal zau dawh chu chu enge awmzia lal mulai puan a dah a aw chuan saw ta mi saw lal dula puan tah rim tu ni e an lo in rim vel ni maw lal zau dawh tihna a ni ta ti lai tawh aw ni e e lawm awm e Tichuan kawtah kan kal leh ang a khawnge ka fate ho hi an awm aw hetah hian an saw mizo hnam lam culture art and culture ten ni nge zo ah pawh falkawn lampangin ih kan hnam dang unau te ih cherawkan a inzirtir a ni tichuan kan kal leh ang aw helai hi zawlbuk a nia zawlbuk ah hian kan kal leh lawk ang aw hetah hian hei zawlbuk ah kan lut leh a aw zawlbuk hi tlangval ho riah khawm na a nia hei tlangval ho an lo awm thap mai umm hei bawhbel a nia an bawh liam thin a umm tah hian mizo ina ehh hmanrua an ti mai ang a rimawi chi hrang hrang min han hrilhfiah sak thei ngem a hming hei hi bengbung bengbung oh sorry talh kuang ania aw thing talh kuang hi mau talh kuang mau talh kuang talh kuang chuan hei hi kawt chhuah lungdawh ah te lungdawh in lal leh khuang chawi te khan lung an dawh khan thing talh kuang hi siam tlangpui ta chuan mau phulraw talh kuang hi chu thlam ah hian an dah tlangpui thung ta lo sul haw hun hriat tir nan te thlam thlen ve leh an vua chhun chawfa hun hriat tir nan te chuan a zu val a kah ven nan te Vaki leh khang vel ve na te pawh khan hman theih a ni ta. Chuan hei chu dar Mizo tena kan rimawi hman rua dar. Aw ni ta hei a mal hian darmang a ni a hemi set pathum hi darbu aw darbu hi hei aite pawh hi awm tiraw? Hei aite pawh hi awm a hei hetiang ang dumpawn nei set a pawh kha darbu ah kan hmang thin tho a mahse darbu kan tih tak chu heng dumpawn nei lo ho hi ni ta. Chuan helai mi hi seki ni ta tiraw? Heng ho hi sing hnih sing sing thum man vel nih laiin hetiang set khat ang chi kha chu sang sarih sang riat man vel chauh a ni thung ta man pawhin thlau. Aw chuan hei hi hei chu mau tawh tawrawt ni mau tawh tawrawt hei sek khawn a nia aw seki hi chu lar a tiraw hei hi bur ting tang bur ting tang a la tha vek ang a aw nawt i chin ang aw bur ting tang mizo tena kan ting tang neih an ti hian an thu thluang an kap kalh a khan chet bet a e e e an lo siam thiam hle mai a tiraw kha tah khan a ki a awm mi nge hmeh tawp an hmeh hi ngai e an zai pui te khan zai pui deuh ruai ruai thin a. Chuan heta mi khuang chu kan hre ta, hei hi a hming. Chhem a ni ve leh thung ta rawh chhem. Indo te unau kha tum ve thei a. Khu chawi chawi a. Chuan hei tum phit tum phit. Hmanlai khan tum phit chu pathum lek hi hmang tlangpui ta. Ral lu lamah te khatiang ang kut ni vang thlah khan an tum thin a. Hei tum phit tho nia hei chu hla tum tam theihna turin hian an rem tlar tam leh thung a siam tam ve leh deuh a ri kha chu inang vek thung a. Hei leh hei hi va inang ve. Aw hei a inang chiah. Aw. Hei chu hnah thel ham chi aw hei hi. Hei chu um thin a ni Mizo rimawi zingah chhiar tel ni chi lo a a ti hausa tu tan zai rem nan. Aw chuan kha lai mi ho kha. Chuan hei hi sava sam ri. E e e e. Sava chi hrang hrang hram dan va te atanga mu te aw khatiang ang chi hram dan zawng zawng a tih theih vek a chuan hei hi lem lawi a ni ve leh lem lawi string instrument a nia hrui khat nei hei tilai hrui atang hian kan pawt nghing a ka bulah hian khami ka dang chhung awl kha sound hall ah kan hmang thung a e e. Hei hi music ah ka hre thin. Chuan hei pawh i lem lawi tho ni ta. Aw. Eh. Eh. Thir atanga siam ani maw? Chuan hei chu hnah tum ani ve. Aw. I tum thiam vek ani maw? Eh. Hmanlai phei chuan hmanlai pawh ni lo tun nu kan nu leh pa te hun lai pawn a tum thiam te chuan sa koh nan te an thei chutin khawp a thiam. Eng hnah nge? Thiang hnah a nia. Aw. Hnah nem lutuk lo, khawng lutuk lo a ngai. Hei hi tui um dar an ti ve. Dar bu hla ang chi ho kha tum ve thei kam dan a zir khan ri kha rawn dang lam. E e e. Helai mi chu phai phuleng. Pheng lawng. Aw pheng lawng. Um. E lawm awm e. Kan beng var sawt e. Um. He lamah hian hei an pi tu in kal chet an lo kal a vawiin hi tunah hian dar 22 leh chanve ania an saw timing hi ah pawn to te kan la hman lo a he lamah hian naupang ho an lo awm a pawn to ho te khan nia bawihte u eng eng tih ber. Nangmahni kha ni an pawn to ho kha han pawn to leh chhin teh u ka lo la zuai in pe em um han pawn to leh chhin teh u ela in hi kan tlawh leh lawk ang aw hei khawnbawl upa in ania khawnbawl fate min ni nangni hi. Maw? In unau vek a min nih. A nih leh ka pu hi eng e? Hetah hian hei englo te hi khawnbawl fanu te an nia. Awle. Saw khawnbawl nupui. E. A bak chu thian te ani maw? Aw naupang tual chai ho an rawn leng lut a nih hi. E e e. Kei hi chu khawnbawl putar inleng hnang. Ta. Hnang dek ka ni e. Aw. Khawnbawl. Inchhungah sawn chutiang chu awm bawk. Aw. Khawnbawl upa inah kan lut lawk ang. Hei seki ten tar a eh a thim deuh hlek e hei khawnbawl upa te ah hnang ten lo tah eng tur nge vawk awt tur maw inchhung kan ti lang zuai zuai ang khawnbawl upa in ania ka pu chhungkaw member engzah nge ni. Panga maw? Nangmah hi mi khawnbawl upa ber. Eh. Ani tak chu khawnbawl upa in. Um. Hetah hian a pi in um a deng duh a. Aw. Va va kal ve rawh a pi sirah khan thlak lo la pang aw. Um. An deng pah dawn ni. Bawihte va deng pah ve rawh le. Um. Um. A pi ho in Bawihte i mawng chiah lang. Aw saw lamah khan. Um tikhan aw deng pah ula tikhan video in ka la pah thlalak pah nen. Tunah hian Sum hmun tur kha ti lai hi buhfai an deng buh an deng buh hum an deng mek a ni eh chu pawn to aw ka pawn to kan la leh lawk ang umm aw pawn to aw aw pango inzial inzial. Pango inzial inzial le. Lem. Han ti ru le. Chuan enge kha enge kha pakhat kha. Pango inzial inzial kha le. Ờ hei. Ê hei. Zial ta cheu, zial zial ro. Aw e an hrethiam chiah lo ni kha kha chu umm kan hnam dang unau te an hrethiam chiah lo ni hetah hian khawn khawnbawl upa nupuiin la her dawn a ni tunah hian kan lo request ang e a her tak tak thei lo a an her aw ta lo chhia nih chu a nih leh thla va lak pui mai ro aw a pi ho khan hetah hian umm. Bawihte va thu ve la. Her awt. Ah. Bawihte in a her ve tlat. Lo kal rawh u le. Khawnbawl upa in kawtah hei khawnbawl fapa leh thian ho pawn to zo an lo awm a ni. Helai hian nula leh tlangval cherawkan zo an hahdam mek a ni. Lal in kawt ah kan kal leh a hei tunah hian umm lal in kawt ah helai an khai hi enge heta an elo hi enge hming kha hei hi enge hming kha aw seluphan lal in kawt a seluphan a ni chuan hei hetah aw thlan la ho leh lawk dawn ni umm lo hawi rul e umm kal la tawh e. Hetah hian thingphur an lo thu chawl a kan han be lawk ang e pi te u thing in phur a ni maw tichuan in hah deuh a in lo thu chawl a khawi mi nge in phur zau a mi mi nge dai a mi hmanlai chuan. Nula ho hian thing an phur thin a tiraw? Nutling pawh in phur ve tho tiraw? Hei ka nu in thing an phur ve lawk dawn ni. Vawiin kan sawi ta ang khan Art and Culture leh Falkawn a NGO hrang hrang bul tumin ti hian Live Museum Mizo nunphung kha an saw tawp mai a. Kan lo tawh leh zel dawn a ni. Thingphur kan biak tak te kha hei ka nu hoin thing an phur dawn a thla kan lak sak lawk dawn a ni umm lem ai kal lo mai ro aw tihian thlak lo la mai ang lo hei rul e umm umm ka la aw chuan hetah hian lo ka ro le minaran inah leng lut lawk ang hetah hian hei. E pu in hnang a lo tah a eng tur nge ka pu hei kho te e kho te tur maw hetah hian minaran in mi vantlang in tihna ni mai eng ataraw minaran ani mai aw minaran chuan tunge chhungkaw pa ber nu ber e chhungkaw nu ber i ni ta fine zah ngei nei pathum umm chuan aw chuan heta mi ka pu kha pa ber aw. Umm inchhung vel kan han en ange aw a chhiar minaran tih hi chu mi vantlang tihna kha a ni mai a umm umm buh umm lal in te kan la tawh maw chuan aw hei hi enge le. Nihliap hmanlai nihliap ang deuh a nih chu lo thlawh pahin tikhan an hmang thin ni maw heta hi artui inchhung kan lut thin ang lo eng rawh. E tui um tui chawi na um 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 hela mi hian den ringawt hi lo ngaihtuah a um aw um um minaran inchhung kan ti leng leh lawk ang um. Minaran in mi vantlang in helai hi e buh an dah daih mai in hei hi minaran in maw mi vantlang in tih nan emaw bawihte hmanlai in inchhung bungrua hi an ngah vak thin lo thleng a awm a umm a pin umm umm umm. Inrual khat na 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 chu an lo thiam dan te pawh in ang khawp mai hei in hah lutuk ange aw um e hei minaran fapa pawh chaw ei tui niang e mum kung kung mai aw sawlai inah sawn kan kan lut leh ang. Umm helai in hi. E pumah hian kal hmasa lawk ang pumah hian kan kal hmasa lawk anga um e hei thir deng alo awm e alo deng tak tak mai um aw in nghak tihna mi ka pu um aw Thir deng. Kha kha mi kha enge? E pum ani hi. Oh. Pum thei ani hi. E hei hi a rawn chhem chhuak thin a mi. E. E. Thang thar zawk tam tak chuan kan hre na ang tiraw. Um. Oh. Kha kha a phawi thei em? A phawi thei em? E rubber ami. Aw rubber eng emaw kha sawn eng emaw vel a nih hi. Um. Tak tak ar hmul ang khi kan buat si lo maw. Aw. Lai chuan ar hmul an ti kual a. Hei hi thir ban hlui vel a ni maw? Aw aw. Hmanlaiah eng enge an hman ang a nih le ka lo ka lo ngaihtuah. Thing an thler tlang. Heng ai te chuan le ar kang ko heti vel hian chhang a maw. Khuang khi te khuang khi le Mei hle kan tih ang kha. Mei hle in hre lo chuang lo mai thei a. A hming chu hria. Aw a a pui tlang. Mei hle chu tiang tiat vel hi ni se a pawn tiang vel thleng hi a char ta a chhung hi a buh deuh ta maw. A dum ve ral thei maw. Mei hle chu a ro chan hnu phei chuan perek pawn a kir hleih thei lo reng vel lo che maw. Aw ani chuan a nihna takah chuan hemi thir deng ah hian in in awm vek a ngai tihna a ni maw? A hei aw tiang kan tih tih a ni. Aw amah chauh hian thir deng nihna kha a famkim lo a tihna a ni maw? Aw awm a ngai hei. Thu bawk si zap tur kha chu a ngaih loh. Aw e lawmawm e. Helai inah hian kan lut phawt ang e hei thir deng in thir deng in hetah ka pi in buh a lo thlei a eng buh nge hei hi i kan thar a nih hi e ka pu eng tur ngei ta ai awt ha tur kan ta ni ai awt ha tur maw thir deng in in sak dan hi chuan ang deuh tlangpui kan tlawh tak ang khan um ti deuh chauh hi ni mai inchhungkua ei rapui chung sang khan ta he saw ta saw khum mei bulah hian khum an dah tlangpui hei chuai chu kan thlir tawh ang khan heta buh denna umm thir deng pa nupui ami nih ka pi chhungkua in zah ngei ni umm in buh leh bal thar te eng nge kum in a an kan thar hlawk khawp mai hei kan van e kum in chu kan kum that kum a ni e e lawm awm e aw sawlai in saw chu kan kal tawh tawh a mit a ran e hetah thir deng Englo hian kan chhuk a ngai ang. Ai hmeithai in kha chu kan lut tawh tiraw hmeithai in kan lut tawh a umm enge e ai sawtah sawn thing a lo ek bawk a tunah hian tlang lam an entir dawn a ni. Tichuan hun te kan hmang zo va helaiah hian ah kan bazar haw a helai hmun a timing a hi dar 11 ah an hawng a chuan dar khat thleng saw kha an nei ta chuan dar khat atangin an break a. Chuan dar hnih ah an saw leh thin a, dar li thleng. Tichuan tunah hian dar khat leh min 33 a nia, an break mek a. Kan rawn tih lan kha a tlangpui a nia, umm lo va kal ve rawh u. A nuam khawp mai hei tilai hian vip lodge a awm a, cafeteria thingpui dawr a awm bawk a. Chuan khi lai khian Mizo chhang ban te an zuar bawk a chuan chaw hi tiffin mahni a pai theih bawk a hmeithai in tih velah te pawh khan a ei theih bawk a ni khati zawng kha a ni e kan lawm e.